MS Collection YouTube channel thir tu le ngai thatu zong te in zawa in pathiani chibe kan bu ka cheu ni jandar ko le ni somnga borwel khanin pokpui le zotlang in rina bul mai a hianin ke som panhi nei cement phur chu break fail awangin plan liama tuna hian chanchin tengei venin anan chowa voin hi pathiani de ni somni pathum dar som borwel ani ti hian an che sona lai mun te de an plan liam na lai mun te an lo tilanga nga u ti lai de wathang khuan an plan liam ani tuna a video hi lo thlir zelang an soidan chuanin ni zana kongsira hian dingin ei rong bol turin an suka an ei rong bol zo chu an motor hi lo lirin ti vak ngai na sia lo pangin hetilai hmuna hian plan liam ani a kan huang khianin ki chena sakhop maya mihring kalna tur an siam po tam taka su chia ki takang asu thatoa lai kual lai deuh sia hianin plan liam ta ni cement hi be paja sari pura没写出来这冷静。这天这来了，我们俩先问去。Kalau masuan. Nak nak entah nak semua tu. Ama para buat. Mo, em à? Aduh, lâu thế. Trên khởi sự là trên để lòng phố chủ lên tiếng motor tiếng ngỏng thế này xoay á liệt chân cho kia để lòng phố nó tụt về về cổng thì kira anh tiếng anh à giá mà cầm xí luôn mà giống cái xuân này nên anh này lòng phố nó về về cổng rất tak cukup lah aku cam lah kita pun cukup lah. Kalau nak tu tambah.
ole kho hu la ya kan hmu kho motor chu nia zuk thlang ang reng khop mai a chaka hian cement bag tang nuala cement bag thlanga khuanin khuanin a motor chu zuk awmani a motor pawh hi a chen a sa ang reng viawa an soidan chuanin a body te alu te a awm sang deuh vek ani awm e uinah hian an la chhuak dawn lovem tih hi chanchin an da hre thei lova hianin an han tilang zel phot mai dawn ani lo thlir zel dawn nia hei ti hianin kan han en thal zel hei he lai tang hianin a su thlatoa maro chu a sutna inkar hi a thui riau maya atlan liamna men kong khu lai bolero kan hmu mihring omna atang khuanin atlan liam to ma se hei he lai kan omna de chak de tang hianin to thlato nia a thui ve ang reng he mai tuna cement bag engza chiang e phur kan selawa ni meya tuna hian driver te pon om lawan mani han betur pon ti vak thei om lawa tinge man lak zel don ro chu kan da selawa mihring em ten chet te tok lovin wan doina kan thleng lo hlawa awan nei thlak rualin motor ero le bung ruwa tam tak sum tam tak ero chu chet pui ani a pui kan ti hle ani hop ve hei ta tang ti hian khati zong kha report an han siam thei chuni ri mai sela motor lak chu ale engmote malak na dang omani chuan ms collection youtube channel chuan an channel potu zong te len thei turin ronda kan tum le don nia